Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan NHIDCL hian chem loa mi lu lain mi hrawkhrui an zai chah sak tam tawh. NHIDCL hi Mizo mipa chuan ngam a, chem sen lek khum ziai ziai a hun tawh tih thupui hmanga Ruatfelanu thu post tha tak mai leh bengvar thlak tak mai kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Comment mawl deuh deuh ho khan kawng katna aiin leivung paihna estimate hi a sang fe tih in hria em? Chuta tang chuan an leivung an hnawl liam mai vanga an hlep tam dan tur in chhut pha em? Mai mai cheu hian mi tuarna nen ngaihtuah ngun rawh u. NHIDCL hian chem loa mi lu lahin mi hrawkhrui an zai chah sak tam tawh. NHIDCL hi Mizo mipa chuan ngama chem sen leh khum ziai ziai a hun tawh. Ruat fel nu tih a ni. NHIDCL kawng laih vungin thi leh thau pawla nisen sa hnuaia thlan tui luang zawih zawih a lei let lo emaw, sangha dil emaw, nul leh thlai chihna hmun an lo sual chhuah a tih chhiat sak. Patling tam takin lungchhe van kaiin min rawn hrilh thin a. Thingtlang pa kawl a ni chhuak chhiar a, khuan te vi ka tho a, ei zawng an nih vangin min rawn kawl hma zing thei mai pawh a. NHIDCL vungin an eizawnna a tihchhiat sak vek vanga lungchhe taka min rawn be pawp thin te hi zangna dawmna, compensation, hmu lo, dawng ve lo te an ni. Compensation hmu te chuan kawng lain an in leh lo a tihchhiat man zangna dawmna an dawn vangin Min rawn biakna tur chhan a awm lo reng a. NHIDCL hnathawh che lutuk leh mi hrawkhrui an zai chah sak teuh na chhan hmasawnna hming chawi ve sia an kawng laih vungin an eizawnna a tihchhiat sak an zangna dawm sak si lo engemaw zat chu CSJ team lawyer ten District Court ah an thlai tihchhiat sak man crop damage an dil pui a. An hlawhtlin leh tlin loh chu court thu a ni tawh. Heng hmun hrang hrang mite hi an huan lo ram, an leilet phai, an nu leh an sangha dil innghahna leilung an cheibawlna man tel loin an thlai chhe man chauh hauh claim sak an ni a. A beitham ang angin hlawhtling thuai se ka ti hle a ni. NHIDCL kawng laih vungin ei leh bar kawnga an tu leh fa an tu chhuan te thlenga phang loa an khawsak theih nan mahni chhungkaw intodelh tuma rim taka lo huan nul sangha dil nghet an siam a tih chhiat sak. Court lama zualko remchang ve si lo patling mang ang tam tak phone call a min rawn be thin te hi ka lo khawngaih em em a, anmahni ai aiin ka lo thinrim a. Engtin nge hmai lak tawh tiin han zawt ila, DC Kala ah kan thlen a, min ngaihsak lo tih hi an mi chhanna a ni tlangpui. Tih ngaihna ka hre zo zai tawh lo, a hmuna kala enpui turin ka chakna in a tlin tawh meuh si lo. Hetiang hian ka lo fuih thin a, fuih hlawhtlin pawh ka nei tawh. Mizo mipa patling in ni lawm ni? Chemsen lek ziai ziai ta che u. Hun rei tak in thawhrim rah hlu tak thawk leh khatah an tihchhiat sak cheu a. Thinrimna chang hre rawh u. Compensation an pek loh cheu chuan i thawhrim rah kha in hauh thiang lo em ni? Patling chuan in kut kawih miin an tihchhiat sakin humhim turin tha in thawh ngam tur a ni dawn lawm ni? In thinrim lo a, in ta pawh in hauh ngam lo a nih chuan chan tuar tlak i nih chu. An lei laihna khawl excavator te kha a hal ul a, a chahbi te laksakin vawm bo daih rawh u, mipa chu mipa tiin. NHIDCL te hi CSJ chiah in em ni ngam? Sorkar kan nei a, member nuaih nga chuang nei UMA kan nei bawk. Enga tinge tuman ram leilung fate zahna chhe te mah nei lo a an sa patal an sawisel ngam loh? CSR anga khawtlang tana an thil pek beitham te te hi lo la tawh suh u. Chem loa mi lu an lak a, mi hrawkhrui an zai chah sak man in telah kan pu palh reu reu ang che u. Aw le khati zawng kha a Ruatfelanu ziah chu a ni a, a pa thei riap riap khawp mai a Ruatfelanu hi a ti tha thin khawp in ka hria a, midangte tana malsawmna ni tur hian huaisena tawrh a lo va ngai hnem dawn em tih laiah kha mi mangang tam tak tena an tlan khawmna ni tur hian tawrh hi a lo va ngai nasa dawn em, mi huat leh mi ngei rawn nih te vawi tam tak a tur tawh awm si a tih lai te kha Ruatfela nu chan va dawn pha vek lo mah ila, kan ngaihtuahpui hian a thahnem ngaihna hi a va fak awm tehlul em tih laia kha kan tuihnih ve lawk a ni e. Awle tunah chuan comment section lam kan hawi leh ang. A hmasa berah chuan Tea Tlau hian kan ram hi kan hmangaih loh chuan kan tu leh faten kan thlarau an la an khum nasa dawn. Mahni hausakna tur leh hahdamna tur ringawt ngaihtuah loa kan chet a hun ta viau. Hnam dangin kan ram an hmangaih tak tak dawn lo. Kan tlai hma hian a theih chin chinah hmalak a ngai a nih hi. Sairangah rel a lut tawh dawn. ILP pawh hian min hum zo kher nge maw tih hi ngaihtuah a ngai khawp mai a rawn ti a, tha hle mai. West Hat Tetea Khawlhring hian Mizoram hi hnam dang hian an hmangaih ta zawk emaw tih tur hian a Mizo ngei hian ro kan rel chu a nia. Changkan kan chak luatah hian Mizoram hian a tuar tih kan hre mawlh si lo. Lei paih ringawt pawh a ni lo, thil dangah pawh kan da zat em a ni, a rawn ti a, tha hle mai Ruatfela nu hian a rawn chhang a, a dik lutuk a ti a ni. Jeffrey Ralte hian Spoil Bank pawh siam loa duh duh laia leivung an han bun ringawt mai hi chu engtin nge thuneitute hian an en liam theih aw ka ti a, rawn ti a ni. Tha hle mai. Robinson Hmar hian compensation dik lo taka lak tawk rah te pawh a ni mahna, leivung paihna tur sum te kha dik lo taka compensation la te vangin a ni lo lamah sum a kal te pawh a ni thei bawk, a rawn ti a ni. Vanlalruata Lalbiakzuali a ni daih mai le hei chu. Ram neitute chu an khawngaihthlak khawp mai. Mizoram sorkar lama hemi buaipuitute hi dem tur chu an ni zawk lo maw? State kan nih atanga sorkar kal tawh te tih dik loh hi hei tun thleng hian kan thuanawp phah niin ka hria. Thil dik lo kan tih nasat hi tunah a rawn lang tan ta ni berin ka hria. A rawn ti ve thung a, ngaihdan a inchen lo thin khawp mai, tha hle mai. Dawnga Pachuau hian leivung paih fimkhur loh vanga kan tawrhna leh kan chan hi tam tham tak a ni. Ram leilung fate kan ram humhalh kawngah kan thik thu a chhe lo lutuk hi kan la tuar chho dawn chauh niin a lang. Ruatfela nu zarah kan tuar a ni tih hi thenkhat chuan kan hre tawk tawk a ni tia a dik hle mai. Jonathan Khiangte, Four lane pui pui te hi kan ram angah chuan neih a tul lo mawle. Double lane hi a tawk chiah. Kan kawng neih sa hi enkawl uluk thung ila kan environment hian a tuar leh dawn khawp mai. Khua lah a lum tulh tulh mai si a ti a, helaiah hian luhchilh tur a awm ta a, umm kan luhchilh dawn a ni, helaiah hian an in mention kual zak zak a, Matrawma Pachuau hian Jonathan Khiangte a rawn mention a, mi rama han zin hian an kawng hi ni a awm ber zel ni, kei chu four lane ngei hi nei ila tha ka ti khawp mai, ram a thang zel a, double lane chuan min zo lo leh vat ang. Silchar kawng tlan thin chuan an awh vek ka ring. Ramngaw chu a siam leh theih mai, thingphun uar te hi kan inzirtir a ngai zawk a ni. Thlawhna han chuan hian kan rama ngawl a that zia chu a lang chiang khawp mai. Heng kawng leiin a tihchhiat hi uiawm viau mah se, kawng tha avanga hmasawnna awm tur ngaihtuah chuan a hlu ka ti zawk. Mi ram angin pollution siam turin industry te kan nei ve chung lo a. Kawng tha a awm loh chuan hmasawnna a awm tak tak thei lo. An kawng siamin ramngaw a tihchhiat huh ang hi thingphun tir leh zel ila a tha ber mawle. Forest a an chawi ang hian forest lam pawh hian thingphun te hi uar ve se a tha bawk mawle, a rawn ti a. Eltia hnamte Mambawiah hian Matrawma Pachuau hi rawn mention ve leh nghalin mi ram chu an leilung a nghet. A che ve del dul lo. Keini ram leilung ngheh loh zia ngaihtuah hi chuan four lane hi chhiat rupna min thlentu a ni zawk mai angem? Kawng tha leh zau awt lo chu kan awm lo ang. Kan ram leilung hian four lane hi a support meuh lo. Double lane pawh fur khat daiha siam thei lo hian four lane hi tlan par par theih turin kan siam thei angem? A rawn ti ve thung a, ngaihtuah ti thui hle mai. Eltia hnamte Mambawiah hian Jonathan Kiangte khitah hmasa ber mi kha a rawn mention a, ka ngaihdan chiah kan ram leilung nghet lo lutuk hian nasa taka khawl hmanga khawih chet hi a dawl angem? Aizawl vaia Seling emaw Serchhip Tulunglei leh Aizawl vaia Thenzawl Tulunglei hi double lane fur thala khuarchhia awm hman lo tura siama enkawl ni se a fuh zawk a rinawm. Modi sorkar an thu viau si a le. A rawn ti a, a rawn support khawp mai Jonathan Khiangte chu. Remruata Parems hian Jonathan Khiangte bawk kha rawn mention in. A va tha thak thak em, ram ka hmangaih kan tih chuan a chhunga mi chu kan venghim tur a ni reng a ni. NGO te i harh ang u, tia NGO rawn au thung a. Rinmawia hmar hian, Pi Chhuangi, i thu hi a dik, ka support thin che. NHIDCL kawng laih hi mnf sorkar lai kha a ni a, i buaipui hle tih te, NHIDCL office tuikhuah tlangah pawh lo kalin i luhkhung a, i sawipui thin. Mak ka ti deuh chu kan state sorkar kha a inrawlh ngai lo em ni? NHIDCL kawng laih lo monitor tur midang ruat an awm chuangin ka hre lo. State sorkar a ngawi a, kan NGO te an ngawi a, Village Council an ngawi bawk a, kan dan hremi Advocate hoin PIL te theh lut a tlawm ngaia buaipui duh an awm ka hre bawk si lo. Nangmahni tih lo chu. Tuna kan sorkar tharah hi chuan CM hian a ko kawm zauh zauh tih kan hria. Hma rawn la thar leh teh. Nangni lo chu support tura hma la tu pawh an awm loh hi, tiin Ruatfela nu a rawn au a. Vial chhan a chawng thu. Hming hi a thluk i ka lam sual mai thei a min lo hrethiam dawn nia. Hmanah chhim lam an rawn laih hma khan eng department nge ka hre ta lo. An lei vung paih dan tur te kha kawng thlanga nawr liam ngawt lovin a paihna hmun bik an siam ang a. Lei vung kha khaw thenkhatin an duh chuan mual atan luikawr kha an chhun kha sak vek ang. Kawng thlangah an paih mai mai thei dawn lo an rawn ti a, khangho kha an va reh ta ve. An hmuiah chi thlum an tah sak nge ka hre ta lo, ti a. Ruatfela nu hian rawn chhang nghalin, Kan luia lei vung lut hi kan tuar rei dawn si, ka rilru a na a ni, rawn ti a ni. Khiangte sena Vanchhawng Zopuii hian, Kala ho hi chhui rawh u, an hausakna hi a rapthlak ngawt ang. Four lane ah hian sum an siam nasa lutuk, huan thlai awm mang lo an lei khawm a, Nuai 200 300 ten an siam leh a, a lei vung laihna te kha chu pawisa an hmuh chuan an uk sak vak lo ang, Ruatfela nu a rawn ti a, a rawn mention a, a rawn mention a, kah la ho chhui rawh u a rawn ti hmiah mai le. Aw heti lai hi a ngaihnawm thla deuh hlek dawn a, an inchhang thla deuh hlek a, chhia leh lawk ang. Hriata Chhunthang hian thil tha nei kan duh chuan kan tawrh te pawh a ngai ve in ka hria. Tu leh fate chhuan thar lo awm tur ten an hman tangkai tur a ni si a, a rawn ti a. Ruatfela nu hian a rawn chhang vat a, Mi rama NHIDCL kawng laih hi lo zir ve teh, a bikin Arunachal, a rawn ti nghal a. Vincent Junior hian Ruatfela nu hi rawn chhang ve nghalin, Mi rama tih theih hi kan ramah a tih theih ve kher loh thei, a rawn ti ve thung a. Ruatfela nu hian rawn chhang leh nghalin, Arunachal chu tlang ram tho a ni. I hriat loh chu sawi lo mai rawh, rawn ti hmiah mai. Artia tluangah hian Vincent Junior hi rawn chhang ve leh nghalin, Keini ram aia chhengchhiah ah pawh an tih theih hi keini ramah engvangin nge an tih theih lovang? Mawl si, hretlem si, tawng thei viau bawk si, rawn ti a. Vincent hian chhang ve leh nghal a, a thei lo a an ti lo a ni mai. Theih se ti ber tu an ni ang chu mawle, a la rawn ti chang chang a. Tichuan Vincent-a bawk hian Ruatfela nu hi a rawn chhang leh ṭal a. Vincent hian Ruatfela nu hi a la rawn mention leh hram a. Tlang ram a nih mai vang khan thil tih theih a inang vek tihna a ni lo. A field-a lut ngam mang si lova mi thil tih sawisel reng mai hi bansan a hun tawh a rawn ti ve leh a. Ruatfela nu a rawn duai lo chho tan ta a tah hian Vincent Junior hi a rawn hrilh ta deuh a. Keini aia a feel a lut ngam an awm lo. NH 54 02 crore engzat nge kan chawi tir i hria em? Mai mai a che. NHIDCL kawng laih zawng zawng kan en chhuak vek tawh. CMI in Ruatfela nu an hlau zawk an tih te i lo hre ve na nge? Mizoram Highway number engzat nge an laih min hrilh teh. NH number tinah package engzat zel nge awm tih thlengin kan hre vek asin. Ti hmiah hmiah mai le. Ruatfela nu hian la duh tawk mai lo a, Vincent Junior bawk hi a hrilh thla zel a. I hriat loh zia i rawn inlai lang mai mai a ni. Strike leh protest kan neih zat i hria em? 20 22 zirlai 30 rual nen rally kan neih te kha i lo hre ve nange? NHIDCL dawhkan chum case tal kha hria la i tawng lo tur, a ti zel a. Ruatfela nu bawk hian. CMO lam nen pawh CSJ hi NHIDCL chungchang kan sawi ho fo mai a rawn ti a. Ruatfela nu bawk hian a tawp nan Vincent Junior hi tha deuhin kan hrilh ang che. NHIDCL in kan environment leh ram leilung fate a zah lo lutuk hi NCT ah kan complain a. Crore tam tak an rawn chawi tir a, kan beih reng avangin tualchhung news headline kan luah tam a, national news cover duh chi a nih bawk avangin national news ah pawh kan lang ngun lutuk dah that vek a ni. I chhiar tlem vangin i knowledge a zau lo deuh a ni. Ti hmiah hmiah mai le. A tawp lam kan lo hnaih dawn tawng a, chhiar vek sen a ni lo a, a tha hlawm khawp mai a. Lalchhuanmawia Khiangte hian Vanlalpi leilaihna aiin a paihna man a sang fe tih lama mipuite hriat loh lam tluang fah vak tum ai chuan contract hna bika estimate siam tawh hmanga an inremna ah khan leivung paihna engtin nge a indah tih kha han hre chiang la. Spoil bank leivung dahkhawmna tur bik siam tur a ni em? Nge niang chumi kilometer zatah chuan cheng chuti zat chuan paih tur tih vel kha hre chiang kelh kawlhin environment kha han hmangaih tlang ta ila. Kan hriatpui ve loa an lo inremna contract agreement mil thlap khan han chuk fawk fawk tlang thei ta ila. Hmasawnna a awm lehzualin a va rinawm em? A ruh anga inching tur chuan vai hian inremna milin ṭanfung an la thiam si. An ṭanfung hi phet thei tura tlan khalh dan zawn tel a ṭha ve mai thei a nia. Nge contract agreement ang thlapa hriat chiana dan an bawhchhe chiang tih hriat tawh hnuah pawh hotu sang lam atanga hmalakna leh thlawpna a awm lo zawk a rawn ti a, hei hi comment ṭha tak niin ka hria. E, helai hi Pu Hriata chhangte a rawn lang nawlh mai le. Criminal complaint zawnga thehluh a va fuh mai awm ve a rawn ti a. Ruatfelenu hian Serchhip Zawlpui han en dun ang hmiang tiin a sawm a. Pu Hriata Chhangte hian NHIDC contractor ho dumping place kha an ruat lawk, designated dumping place ah a ni lo a ni maw? Chuti chung chuan Serchhip DC atangin phalna an la hmasa em le? a rawn ti a. Serchhip Zawlpui te pawh chu han en dun sela tha hle mai. Aw heta pawh hi Pu Zonuna chhak chhuak a rawn lang ve leh a. Hei hi a tawp nan kan hmang tawh ang. He thil hi a vei awmin a pawimawh hle mai. State sorkar lakah hi chuan beisei tihsan viau a har rualin Delhi lam tawn reng renga phusa kan nih avang hian Central Agency te lakah hian huaisen a harsa deuh a ni mahna. Kan CBO, NGO te erawh sponsor che te te nen an hmuiah chi thum NHIDCL hian an tat hlawm tlat tawh a. Huaisen taka pressure pek a harsa tawh a nih hmel hi. CSJ hi heng ho thlavang ho tur hian a lo piang lo ang tih a hlauhawm khawp a ni. Tunah pawh voice nei ve lem lo, tih ngaihna hre bawk si loa tuar tlawk tlawk hi an tamin a rinawm, a rawn ti a. Ruatfela nu hian Pu Zonuna chhak chhuak a hi rawn mention in, Kan lawm e, Zonun, chak lo tak chunga kan hnathawh min hriatpui avangin, a rawn ti a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana video kan rawn tih chhuah theih chu lo ni leh mai ta sila. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak leh tliar tliar tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen cheu a ni. Like, comment, share te tin min la subscribe lo pawhin a min lo subscribe theuh turin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.